Ole, darli chi ania, darli le chan ve chi a ban le han tumanga. Kanu tu sei chu kalau ngai tha man la special le maya ma sela atu sei dan kha local tum to lo hi ang ka ti dewa. Local tum to mia lo ang deuh khan thu sein ka hria kal local du to lawang ti ka lau deuh khop maya vani hi hun ka kian don mi o ka ti ma sela special item khan lo pe ka wang khanin ti khan ma hun kha pa ngai kha mang ve nia min du sak le ni ti a hriat mai chunga kan lom em ani ti kha khan soi lel ve du ni ole pathian tu thiang lim ngai thang u wani chu Sunday school ani kha kan hrianga kan zerlai ni lo deuh Sunday school zerlai om tak mai kan zer don ani Daniel bu ni lovin Genesis bu enang u Genesis bua pathianin thuthlung chin chia na asiam thu kan share don ani Genesis bung som pasari changa changin ka chiaranga chang som thlengin iming po Abraham ani to lawanga iming hi Abraham ani to zo kang chi rang tam tak thla tu tura ka siam tak chehi tin na sa takin chi ka thla ti rang chia nangma a chuan chi ti tham zet te ka siam anga nangma atang chuan lalte an lo chuak bokang tin kele nang le in nu ai thla te an thla chhong zel te thleng po in ka thu thlung hi itan le in nu ai thla te tana an pathian ni turin kum kho thu thlung atan ka ti ngetang tin in he na le in nu ai thla te hne na chuan imi khwal na ram kanan ram zong hi kum khoro atan ka pedon che u ani tin ke hi an pathian ka ni ang atia tin pathian vegin Abraham hne na chuan tin nang zongin ka thu thlung hi izom turani nangin izom turani a in nuwa I thla te an thla song zel te thleng po in an zom turani hei hi keile nang le in nuwa I thla te kara ka thu thlung izom tur chu ani in zinga mi pa to phot chu ser tan tur ani atu thiang lim lal pan kan zatan ma min som sak ro se ole kan nung kara khanin isiten Naupang Baptisma an hon thu an ron soya Naupang Baptisma hi nei du kan zinga an oma chungte awang chuanin hengti ang hun man na hi hon sak ni ila ti inan rela kan chairman puthara hi certificate te lo Buatsaih sak turin mo phurnan pe tun hi aboi pui me ka am pe fel huna Naupang Baptisma chu kan mang do na ni puitling Baptisma po kan mang bok do na chung tiang chuanin hun man kan tuma chung te awang chuanin Naupang Baptisma hi eng tin nge kan lom man thin eng wanga mang thin nge kan ni ti kha kan hriat tlan ka du'a kan lead pastor te ten kan chairman te ka dila an ma ni pon a thalom me puina a hreto te kan omanga ala hrelo te kan omanga kan hriat pha nan te le kan hriat chian bel pha nan te po kan manganga ti kha a that don chu I soidon ania hrin fian ai soidon nia an ti a ni evonia hian sermon ang taka soi ka tum lova a Chhan chu Naupang Baptisma hi ko ran kain ang lo wangin mang lo kan oma nei lo kan omani tun ma ka loina chin ko rana Naupang Baptisma kan ti thina ni ti zong khong ai ni ban phar teng u
achan ve ai tam deuh hrat kan ni awm ekati chung chuan ia ka hriat ang chuanin adik chuan ta hana khian Methodist te Presbyterian te Reformed Church te Anglican Church te Wesleyan te EFC te khang te khan ka Sawikim thei mai lova ka ziak chuak sa bok si lova chung te chuan an lom manga ke hi baptist ko khan biak in ko baptist thurin ring biak in Calvary Church Seilian kania primary kani lai changin kapian laya kan ko khan takhi chu Presbyterian ania Presbyterian na kapianga Presbyterian na Naupang lain Baptisma ka changani nima sala kan ko khan kha primary kan i lain an din tharawagin Calvary ko khan kan sona Baptist ko khan thurin ring kan nia ka Bible zirna school po hi Baptist Bible School thawani Delhi kan ITS kan ti khani achan chuan hrianga chuwang chuan Naupang Baptisma chhungchhang hi kan zir ngai lo hrim hrima ka lo hrengai lo hrim hrimani chuta chuanin keima ngei po ha kain enlet ta ka te lai han Baptisma ka lo changa engwanga changnge kani engwanga ko hran chi rang hian he thil hi lo Buatsaih nge an ni ti hi enge karil ru lut tatlat me ni ka sei wen sa tatlat me a engwang nge an ti kha zon chua tumin an doctrine te ka kewa ka chiara chuan an mani theology an pachal Lewis Barkhoff anti pa lekha bu systematic theology ati bu te kahan chiara chuta chang chuanin kahan ena kahan mu chua ve nu chuanin lo ti ve om chu ani himole ti hi kapom ve ni Baptist ko thana chang khan ka ni ve thosia chuwang chuanin he thu hi controversial ania in nial na ti tam tu ania kum zabi som parukna changkhanin kauhrana hianin he thu hian in hial na ti tam a chung tiang in hial na ti chuak tur chuanin soi ka tum lova voinia hian he thu hi adik zo kani in pom jok turani ti ang chi po soi ka tum lova in ril ru thak thleng po ka tum lova engwangin nge mi in an lo man ve ti kha kan lo khriat pui ve kan lo khriat thiam ve atan khanin voinia hian tlem azong in mel khriat tir na angin mo rei po kan soi don lova chung tiang chu kan han tirin kan tum don ani tharau thiang limina na atho dan ni sela tuna hei tu le fa hei zat kan nei ve ta kan ko thran hi ti hian kum som panga lai kan lo ni ve ta Naupang Baptisma hi kan lamang mia lawa kan ti zong chu dedication prayer now hlan nahi ani achan chu tun ma khanin kan ko thran kan din chua don khanin mani ko thran ti dan phung te doctrine te ron keng lut lovin ke mani a hian in iso Krista that na chan chin thwa khongai na chan chin thwa hi isoi hong ula kan ko thran kha kalsan itumang u soma pakhat te po ithon to lowang u ti in kan in som khom thin awangin khang ti ang thil om thei tur chi zong kha kan tingai lova tuna voinia hian kan hun tonin alo zira nu le pa te ne na tharau thialim na thona zara ti cha na ril ru an lo nei awangin an ron dila ko hranin phal taka alo pom hi alom om ka ti chu mi kan bo se na chan tur chu voinia hian tlem te soiri ka doni nichina Bible chang kan chiara khan Naupang Baptisma an chan tir na chan chu pathian thuthlung wang ani anti sap tong chuan covenant theology wang ani ante ni chu nge omzia ti chuan nichina Bible chang kan chiara khan Genesis bungsom panga tanga bungsom pasaria khan pathianin Abraham kha
a cầu ta ni Abraham local la ke hi ni china bungsom pasari achang masalam kan chiar chuan ke pathian engkim ti theya kani kama omla thafam kimin omro ti chuan nangma nen kan inkara thu ka thunganga nasa takin ka tipungang che atia pathianin min ringla nasa takin mal ka somang chenga tu le fa tam tak ka peng chenga chi tha tam tak ka peng chenga he le hi in lo luak khatanga I tha da chu tiao vai vut zat vana arsi zat an ni anga ram ka peng che tu na mi khwal tak angai om na ram kanan ram hi I ramatan le I tu le fa te tan ka pedon che ni ma sala I pathian kani angaya ati I pathian kani turani ati Abraham chuan pathian chu aring ta thu thung chu an siam ta ani he thu thung an siam yang Abraham hi kum som kwa don lai alo ni to fa pek atiama chi tha pek atiama mal som atiama ram pek atiama ni chu angai nan thelawa aboy nu hagari laka fa aneya Ismaela kum som pathum alo ni chu ti lai chuan Abraham som kwa pakwa ani to pathianin thu thung chu ron ti nge tumin Ismaela nu hagari khan api sarikha amu si ta ka wangin anot chuaka pathianin fapa nang male sari ne na tanga chuak nge ka pe ang chenga hemi atang hian ka thu thung chu ka ti nget don ani ati thu an thung ta pathian nen thu an thun na chin chia nan chuan ser itan turani atiani ser itananga ifa te an fa le zel te theng po in ser in tan zel turani chumi ser tan chu nang ma le keima in kara thu thung chin chiana sign ani ang ti in pathianin fia takin ape ani chu tiang chuan voin ni thang hian Israel ho hian Judah ho hian pathian ne Abraham le pathian thu thung kha thu thung chunga om tu te an ni ti hria tir nan ser an la tan zel ani voin ni thang hian chatuan dai turin pathianin thu athung ani chu pathianin thu thung masa alo siam dan kha ani chung tiang chuanin mosia hun aron nia mosia huna khan pathianin dan som pek ape thu athung ani ami Israel te ne na anin chin chian na tur thu athung le chumi thu thung apek don chuan an zawain ate berachang alian bertheng upa berachang naupang berthengin akau khom tira chumi ma chuan hei kadan ani in zom turani in zom chuan kan nam thlan in yang ati pathianin thu athung le ani chu dan athun chu thu thung chu voini thleng hian antan phel alani lawa voini chau soilo chatuan thlenga dai turin pathianin thu athung ani ti kan muni chung tiang ang chuan ke ni po thu thung tharami te kan lo ni veta Isua Krista thi sen zara Isua Krista chu kan sual tan nan aron kala cross lera athi sen aluanga khiom na sat tak atuara nang le ke sual tan nan anun na ahlana athi sen farawang chuanin kan sual zong ngai damin kan lo omani ti thu chiang takin kan thachawe chumi athi na thive to te chu athole na angkhan nakina kan tho vele don ani ti entir nan Baptisma hi chu thu thung thara lu nan chuan
Baptisma hi kan lo chang thina ni Baptisma tuya min hi phuma chuan Isu Krista a hian kan thi ve tak taka Isu Krista thi na khan kan tel ve tak taka tuya chang kan ron chuak le Isu Krista thina ne a aron thole kha a entira Isu Krista thina kan thi ve tak tak chuan ama athau le ang khan ke ni po ni khat khata kai thoin kan lom veng tin be se na in to thung thara chuan kan lu entir ve nan baptisma kan lo chang thina ni mi in chan chin tha chan dam na khongai na chan chin tha chan dam na alo hria chian vele chu pathian ne na in lai chin na thar alo nei vele chu pathian thu thung chặt thầy to lo tu ma chia thầy to lo wa chuan alu tani ti entir nan baptisma in kan nem het thina ni Abraham chu pathian in mal so ma ti ama pathian aringa chu mi an thu thung entir nan chuan in ser atan tirani ke ni po Isu Krista thina kan tel ve tak taka a thole na kan tho ve le ang ti entir na chu kan ringa chu wang chuan in baptisma in kan nem het sign in kan nem heta thu thung chu Isu Krista thi sena ti fam kim ani a thun thar ani a chu mi thu thung chunga om fa te thu thung thar fa te kan ni entir nan baptisma in mi hena kan mu tirin kan puang chuak thina ni chung tiang a ati vele chu nu chu pa chu thu thung thara a oma Isu Krista a om kan ti thina ni ka soi tu min rathiam em ani le sertan le baptisma chuan angami Kolosa kha thu kha Kolosa bung ni chang som pakhat som pani som pathum kan chiaranga kha thu hril fian na kha ani chang som pakhat chang chiarang Kolosa bung ni chang som pakhat chang bung ni chang som pakhat changin Krista sertan na chuan ti sataksa lip vekin ama veka chuan kuta sertan nilova sertan inni kha Baptisma a chuan an he na phum in lo ni ve to si a chumi ve ka chuan mi thi jing ata ama ti tho tu pathian na tho rin awanga an he na kai tho in ni ve kha tin nang ni in bo chiat na tele in ti sa a sertan lova awanga thi in ni love thi in lo ni a nang ma ni nge chu ama nen ati nung cheu ani kha kan bo chiat na zong te min ngai dama bat na lekha thu pe ka zia kan chunga om min do dal thina chu athai bo to si a chu ngei chu cross a kheng betin alakiang ta a ati helai thu hian mana pathian in Abraham ne na athu thung le tu na Isu Krista athu thung kha tharau lama athil tum chu in ang reng ani ti min ko mu ani kha atu thung kha Isu Krista a hian aron ti fam kim ani ti hi he Bible chang hian min zir tir ani chu wang chuanin tun laya chung tiang thu thung zirmi ta chuan Abraham ne na po thu a thun don chuan ama chau kha ring tu tan le ser tanatan thu apelawa afa te afa le chong tur te thlengin ser tang turin pathianin thu ape ani chu an tan chin chian na ni ati a ser an tan ni kha eng tik ni ngai ni thin kha niriat an lo kimin mi pa to phot chu ser an tan sak vek thin ani mei chia chu an tan velem lo mo mei chia kha ser an tan ve lo wang khan thu thung chunga an om ve thau em om ve thau
ani le nau te seran tan khan pathian ringem ni riat nia pathian ring thei he kho vela lom lo ni isu Krista bak mo chu nga wang chuan Baptisma mi kan chan po in ring lo mi kan lo ni ta a entir na na isu Krista chu la le chandam tu pom tu kala ni lova chan chin tha ka lo hria a khongai na wa chandam kan ni thu te kan lo hria chu ve le chuanin lalle chandam tu ka lo pom ta rin na ke pen tumin ama rin chanin ama rin na kan lo puang ta chung tianga rin na thu thung thara lom lu kan om ve le chuan kan fa te po kan tu te po chu mi thu thung chunga lut ve tur chuanin he thu thung kal phung hian min tirani an tiani chu awang tak chuan keima ni chawin lut lovin kan tu le kan fa te po hi baptisma kan chan tir ve turani anti engwang nge kan fa te chu thu thung chunga kan khung lu ve chu apoi mo na chu thu thung chunga kan khung lu ma zong chu ring lo mi an ni ti hi kan hriat turani chu thu thung chunga kan hlan ma lo chu ring tu te fa an ni lo kan fa te po ni ma sela tharau lama baptisma chan na kha alo poi mo zo ka wangin ring lo mi te nga chai thei an ni Sunday school kan kaltir hi milem bia fa te local khom an ni mi alo ania keima ni ring tu te fa nge churin na apui tlinga seilian turin kan lo zir tirani chu tu thunga chuanin kan khong lut ve turani ti in chu theology chuan a zir tirani chung tiang ngai dan chu engwang nge an nei thei tir ko ten rong an bol lai khan tir ko te thil ti bua khan bung som paruk tir ko te thil ti bung som paruk chang som panga khan ludi apiang thar thu kan mu ludi apiang thar vele tir ko te khan amale achung te nen an baptis ti kan mu ni tir ko te thil ti bung som paruk chang som thum pakhat le som thum pathuma khan Philippi khuwa apolate lung in an tang lai khanin lir aron hinga chu lir hing chuan tan in kong khar te kha aron ti chata chu vele chuan tan in kong khar veng tu khan ka tan in na tang ho an tan bo zo don ani hi ati alaw in ti hluma tum lain polan engma in ti su heta hen kan lom thape ati chu zel tang veng tu pa chu pathian thu an thrila apiang thara achung tenen baptisma an chang ti kan huni som thum pakhat le som thum pathuma khan mo chumi mai ba ka tir ko the thil ti bung som pariat le chang riat khan korin khuwa Krispa apian thar thu kan mu chu Krispa apian thar vele chuan ama le achung tenen baptisma an chang tir ko polan ka chan tirani ati kherani chu thu chu thon khat korin bung khat chang som pali chang som paruka khan aziak le midang pani baptisma ka ne ya Krispa te kha chu an chung ko in ka baptisani ti thu kha aziak ani helai thua hianin an chung ko ka baptisma ani ati awang hianin Naupang chum chiap an tel le tel lo kan khelo ni approve thei lo ni Chhan chu an chan chin dang hi khoya ziak ma om lo wangin zirbel tur po an hriat lo wangin proof thei ani lova nima sela kan zir chu thei chu nge kan ti chuanin at kal phunga chuanin in khata akhai pa beramo khai nu berinamo isu Krista alo rina alo piang thar vele hian
an chung kwa in chu thu thung chung a chuan zirtir te khan an lo la lut thin ti hi he thu hian min zirtir ani a chan chu thu thunga kan lak lu hi apoi mo em a chu thu thung ina a ven him tu le fa te an ni hi apoi mo ni chu ti lo chuan pathian an tan dor a har savia wang mo ni ma sila chung tiang anga thu thunga kan lak lu ve le chuan chan damin an ngal tina phei chu ani mi alawani ni china bible chang kan chiar ta ka khan Ismael chu kumsom pathum ani in apa ser tan rualin ser atan ve ni mo ni ma sila apa rin nakonga a seilen ve lo wangin anu in api a mu si da wangin chu thu thung po na chun no choi nan om dei me ni voinia hian kan fa te chu pat thu thung thara chun kan seng lu ta an piang thar ngala van ra ban kai ngal do ni ti hi ngai dan dik lo ni baptisma an chana wangin kan fa te hian baptisma an chana wangin van ra man kai don ti na ni lo pathian hum him na hnuaya thu thung hnuaya lut turin kan seng lu na mai ani anu le pa te anga rin na konga an seilen ve a ang ron puitlin ve chho lo chuan thu thung mal som na chu an dong don lo reng ani ti hi hret tur ani chu nga wang chuan ko khan le thu thung chu kan seng lu to te chu ko ran le nu le pa te hian rin na puitlinga seilian tura zirtir hi kan na ani ti hi he theology chuan min zirtir dan chu ani Zohana chuan ati sual sim na dan tuin ka baptisma chawa kan nuwa lo kal tur chu a ke ai hian ro pui zo kani ke chuan tuin ka baptisma chawa a phei khok keng tak po kani lo a phei khok hui phel tak po kani lo kan nuwa lo kal tur chuan enti ati kha tharau le main baptisma don chewani ti chu baptisma a chuan kan tel ve lo chuan tu na hian baptisma voi som sari po vai nim pu ma la mi hring hlui thi na tharawa siam thar na tak i nei chuang lo chuan tharawa baptisma tak i chan thar chuang lo chuan chu thu thung chu i chang don chuang lo ti hi hret turani baptisma hi van ram kai na ni lo nia ke hi grep hui tak kani ke ma om ro ke ma lo eng ma in ti thei lo ke ma peng ara lo piang te chu ka pa in sat la thina meya tua thinga pai thina ti tuya baptisma atok lo tharawa baptisma kan chan apoi mo em ani he thu a hianin kan lungrual lo hlom em maya ko ran tin ni mo khovel pumpuya hian chanin ti ngei turani chanin ti lo ngei turani ti mia lo turani kan ti a kan in hial vut maya he hian kan in kara in ngir ngo na a thak a thlen mai maya chung tianga in ngir ngo na a thak kan nei chuan pon lama changa ring lo mi ten min lo mu tu hian tan hianin thil poi a thlang thei dei ani chu awang chuan voinia hian tuya baptisma mai hi atok lova keimani po tuya ka in nim phuma kan baptisma mai hi atok lova kharawa siam thanin kan om takem kan mi hring hlui hi Kristian khan phumi na om takem ti hi voinia ka soi du chu ni kain zo du chu ni voinia hian kan fa te chu thu keimani po thu thunga kan lu da kan fa te po lo lu dro se
ni ma sela chu thu thlunga rin na konga sei lian tura kan zir tir le si lo chuan thu thlung mal som na tu man kan chang don lo ani chu tharawa pian tharna kan nei tak tak lawa siam tharna kan nei tak tak chuan si lo chuan kan sakramen hi a thon ani sakramen cheng jang e kan nei kan hriam hei ka kuding ka ti to hi soi veula lalpa zan ria chau hi sakramen ani lo ni a Baptisma hi sakramen ani bokania Roman Catholic chuan pathum an nei in nei na po hi sakramen thiang limani anni ta na chuan chu wang chuan voi nia hian taksa sertan kha pathianin adu tok lova thinlung sertan kha aphut le tlatani mo Ismaela chu taksa a sertan ma se a thinlung sertan ani tlat lawa wangin thuthlung mal somna achang lawani chu wangin voinia hian ke ni po tuya nim phum mai ni lovin tharawa siam tharin tuya nim phum kan ni rol kan mi hring hlui phum tel apoi mo zia chung tiang mi ni si lo chuan thuthlung mal som na chu kan chang don lawani ti hi he thuthlung theology hian min zer tirani ole nalpan kan zatan mal mi som sakro se amen